chibaile covid Hripui len laia online kim changlo deva lehkha zira duhna deva online boka exam pass chho setli ve mai anga tutene mo an ngai ini mo Hripui len laia school le college le university le zirna dangah chhuakte le Hripui wang po ni chuang lova mi pass ang pass chunga tling lo ruria wa inhria te khan a bikin tun tum chilo ngai te u nain han dilanga interview in han machonanga in certificate han enanga tuwe machuan covid graduate mo in thiam ve tak emmo ni le ti in bengria ta te khan an la fiam mai thei chewani soi chuak che si lo hian an mel ru rek thei che a chutiang chuan an ngai che ni sherutlat thei bokani chutiani chuan imaba kum som chung hian eng competition a po lehkha thiam na ran tak anga ngai ini pal thei tlatani chuan in adil tur le mu tur te inupui pasal nei tur te cheni na ngong pal thei ania chutiang wangan ne bik le niam bik nia in hriat na inei kum khuwa pal thei ani chuan idam chung na khoi theya ini tur ang ini phak lo pha thei bokani pon lama mi pass ang pass ve loi si chung lama mi thiam ang thiam ve phak che si lo nia in ngain in ring hlel le in sit ru reng in idam chung huni mang thei ani tin Hripui wang po ni chuang lovin mi zirang le mi pass ang paltlang ve vek sia an puite aya thiam lo bik nia in hria tuna hen kan omem ke hi kani phot maya ma ni kanin mol pho ma sa ange o sangkha jakwa somruk paruk Mizoram buai kuma pol thum kazira karwal pui tamjok in Mizoram buai wangin lehkha anjir chhun jom theilawa chuti lain ke chuan kum lo lovin high school ka kaltluan theya tin sarkar na thok chungin aizola zan college sangkha jakwa som sari pariata kei mai ni lovin kei ni ho kha kan graduate ta pathian zara kei ni rual kha khati hun laia mizo jing awan nei fal te kan nia anol pui chuan kuman hlo vek zo kani matric kan pass rualin sarkar na kan thoka zana college kan kalchhun zoma eizon na lung khamangai lova lehkha kan thiam tak le thiam tak lo point semang lovin hei wanglai hun kan mangliam chuni te der mai ka graduate nu kum som vela ka pa ka suna min len pui tu te jinga chan mari venga pachuan tak medical doctor R zo khuma a oma dingin thua soita lo male kolesa akalaya athil zirkha heti hianani chon han cham chuak tamaya friends romans countrymen lend me your ears antia intrede umayem the evil that men do lives after them the good is oft interred with their bones antia a pulpit onge mai khanaron cham tani in shevekang Shakespeare play ro pui Julius Caesar lemchana Antonian achian pa Caesar avuina athu soikha aron cham chuak tamai ni chu kapasu nalampo chu ka ngai tu lei thelo engatinge doctor zo khuma literature hriathi ka hriat velo oh judgment antiamo thou art fled to the brutish beasts and men have lost their reasons. Bear with me, my heart is in the coffin there with Caesar. Mo in shevekang shing fa te chuan an chele thriat na an hlo zova o dikna nang meu po ramsako ham ko chunga ilo bi bota zuk nia in la em kian rel silo leyang wizo ta lomna aw rol ten tra zion chang train thi na nang wangin kha an cham zuyamo moltini shu ta kortin dungi zui laile riang fa kai chan bana nuni rong nge ye ila lai kol lia manga tlante an leng don lo mini chunga thi na lo ngai ro an titani chu mizo literature zir chuan chu po chu in shevekang rl kamla lani chuta korin thon khat bung som pangamo kha o thi na itur chu khoi ange tak ti khan amoran bok le tani chumi chung zong chon enga tinge ka hriat velo le Julius Caesar atanga rl kamla le tirko polakha ani chon an soizom tani chu ni sumle paya le nun phunga chon ka pu chu ka tluk lullo medical thiam na po ka zir velo wangin el theiji kanilo ma se bachelor of arts kanivesia enga tinge
kapu literature hriat ang chu ka hriat ve lo ti kha nasa tak mai hian ka in ngai tu ta ni kan syllabus in an lo wanga a hriat ang ka hriat ve lo thu tuna hian ka soi ani lo kan hring nu na kan zirthiam na kan man chua ngam na chung changa kan in thlau em ani ti kha ka hretla tani chu ani min challenge tu chu a zir chua zir ve lo engtenge ka nei ka in ngai tu na sa tamaya ka graduate nu kum som pania ka mu chua tak te chu mo chu min ni chuan academic sa katluk pui te hriat ang ka hre ve lo ti hrelovin kha chen ka lo in chuang ngai tu te kum som pani tin ka zir thiam na chu nam mu nan ba ke chuan ka mang lo pass chu ka pass ve ngei tla tani college a khan enge kan zir kha Shakespeare play 12th night kha kan zir ve ngei lom kan exama shilfia tur pakhat zona lo chuaka he thu hi a Shakespeare play mo 12th night atanga lak chu ania tia han chan tran kha kan tum ve a spelling 12th ti vel kha kan ziak thiam lo da photani chu abu po kha kan nei lo shima a number in 12th night te kha ka titani in ka sia chut ti khop chuan ka hrelovani 12th night a chang tu vela le Sebastian te kha tu tenge ni ka hre lova an thu soi hriat reng ka nei lova voi tam hi mi pui ma thu ka soi ve voi khat ma 12th night than thua Shakespeare tong ka moi te kha ke chuan ka dam chung hian ka soi chon ka la hrelo doctor zo khu mai ro chuan ka soi tak ang khan ala cham thei reng ani enga ti big nge enga tinge kan senior graduate te kha katluk lo ke ni chuan khan Mizoram boy lain khohal le riltram le ambus le curfew kara hlau le khur chungin Mizoram chunga lehkha kan zira kan graduate ve sham zongani kan zir tlema zirtir tu kan nei mu mallava zirlai bu chenin awanga kan khohoya zima kan boruak khamo a boruak lo hini top mai ni chuti chunga zir chuak thei te kha lehkha thiam fal kan leni ta chuang lova ke ni a thiam zok dai tur zir chuak ve thei talo te ain kan van nei ti na lek ani zok kan senior te ro kha chu atam zo Guwahati le Shillonga college tha a chuak te kha an ni a kan tluk rual an lo ni lo ve reng bokani chung te chu kalo ngai tu ngai san lova ti chuan ka an pui te tluk ve tur chuan classroom lama vathut that le chi ni lo library lama mo Shakespeare Julius Caesar kan chiar ve le nu no mai lo chuan kan tan kong dangah om to lo ti kha ngai tu chua huna lo thleng ta ni chu kum som le pani nuwa ma se tira chuan chuti zonga min hril tu kan nei tlat lo awangin hring nun hi kan ar khothim dai tak zetani khaile ma ni lam kan soi thui ta ma tir hu za thlakin i lam kan lo hoi ve thungang ram boy graduate kan yang bokin covid graduate ini to mai thei ini mek mai thei lani tur po in laron in dot chho zutang uluk takin bengdo te u classroom zir chuak te ain online ral chan class atanga zir chuak te hian in zir tlem set deu vekam in syllabus mi po in zir kim lo nualang tin in exam khan online pass thei tur zok zona all sam deu an zot mai thei che uni tin viltu nei lova ma ni in exam inom nual indu chuan zona chuak tur nia in rin te point lo ziak lok vak thei ni nan soya in lo in rin fu chuan in zia sa chu a pdf file in thon mai thei boka in bum thei na rem chang in nga ani adot le chu in mark pe tu ten an thethiam cheu khongai mark tam tak an petel mai thei cheu chung zong chu kan rin thu ania chu tianga chon kan ngai pal thei cheu ani ani tak thei bok ni tak mi alo po ni se chu tianga mi ten an ngai tlat chuan sang vak lwan ngai ve mai thei cheni ti chuan enge atop na keima angkhan thiam lo rudeu chungin i thiam tak lo ti in hre lovin i graduate pal thei ani keima angkhan thiam lo rudeu chungin i lo in du rufu thei tin keima ang thau khan graduate ni ve lak lo to chungin in sit rudevin
idam chung huni mang ve thei tho bok chuti rual chuan thiam tak takini ero chuan nangma in hremayang keinia kar in kan hril hi ingai lul lo he thu hi ingai thak ve vak po tul lo mi ten covid graduate mai online a exam a en tona pass vel mai te po ti che sela I thiam tak mi awa poi ti du su hodu su hel du su iron ding chuak tho thowang tuna kan soiro hi chu thiam lo chunga thiam emo in ti iniang ti hi kan hlau ru em chu ni kan soi mek hi ta chuan nangma in enfiaro tu man an exam non le to don lo che I pass na kha I certificate kha I mark mu kha I phu tak takem in en non le ro ka phuniang chu mark tam tak min petla te lom ti zong in ngai tu du su mark kan pek che awangin I phu ni ngot lo an mark pek chele I thiam na tak kha a in phu em ti ngai tu ro ti na zo kani eng po ni se covid graduate ni awangin in sit lo la in mun niam chuang bok lo la mi zir anga I zir theilo awangin in ngai nep chuang su covid hi siam ani le ne ti tak taka te chuan I du le tum reng wang thleng po ni lova problem ani lo challenge ani zo covid paltlang tu ini awang hian I graduate nu apo hringnun zirlai zirtur inga faldon ti na ni mai he Hripui hi dama kan paltlang me kan I rau chuan no pha lovin kan chel pha sau tur ani don lom ni he thu kan soilai me khian keipo kain mu chuak ve tho ka duanga lehkha ka thiam lo chhanah Mizoram buai kha ka pu tlatani ma ni in pu lovin ka thunun phak lo ram buai na kha ka pu a buai phena ka biru a kani tur ang ni phak lova min siam tua buai na kha ka pu tlatani atak taka chuan ram hnuai sipaya tang keini le tam taka harsat nan ha sajok tok te kha an lo let le a kan rualin an ron zir le a sang takan ron zir thlenga voina kan ram hruai tu zinga mi tele officer chuan om tak te hi an ni thei tho ka zir san lo chante ka thiam tok lo na te kha Mizoram buai na kha ani vek lem lo ka pu mai ani ka that chiat chuan lama ka mang mai ani chu tiang ve tho chuan ke chu covid Hripui len laia zir chuak ve mai kan nia ti ril ru I puta chu thu chu I soi fo chuan idam chungin mi zir ang po zir phak lo zir ve mai anga I in ngai anga I fel lo na zonga ma ni in pu lovin covid I pu anga I upat nuwa po I tu le fa te nena I nep zia thup nan covid rap thak zia uar takin ke in buai rap thak zia ka soi ang khan I soi ve thin mai the ni chu wangin tu na tangin in veng la nang chu covid khan miti chela miti tranga ka lo tlin pha ta zo kani tingam turin tran kho zo kang che Mizoram a buai lai khan khovela zirlai dang te hi an buai ve reng lo kan tuar falani Hripui len hi chuan mo khovela zirlai te zinga buai lowan om lovasin ram hausa le re thei zongin kan tuar tlang veka tuar big le kum khochor lo na atana mang big nia in ngai tlat na hi covid Hripui aya vei hlau om Hripui dik tak zok chu ani ti hrerengang che engtin nge in enfiang I senior te zir chuang te an thiam ang te zir lo le thiam lo ineyem I zir ang zir chuak ten an hring nuna attaka an nun pui le an chhor thei thil nun pui ve thei lo ineyem nangma in exam thale la I phai na lai in mu chuak la in zir chhozel la nangma in rin lel na chu ne in rin ngam na lo chuak ang che ma se I mi hring pui te ni thei le ti thei ang zong ni tum ve te tlin ve vek te tum su pong po bei vak le hel nuai vak chu atul lo hring nun lam tluang hi mo pong po in tlan siak na kong ani lo atang kai zonga ha dam taka malam pan na lam tluang zo kani nakin ero chu ngak su nakin ban phak reng an la pian lo hi nakin hi dam chung ai na la zo ka sin keini angin kum som chuangin tlai ve du su he Hripui leng awanga fam kim lo na le niam na lai bik neya I inhria phot chuan in ching fel rang che he loi lo dor pui
ipal tlang me ka hian tu man bazar not an zuar to lo mi fashion le mi style ho a en tona pas tum du su kan game khel hi mani onward ringam chin te level true ani to chu level true a chuan kan lo welcome che level 1 a kha chuan mo I syllabus an tuk sak che a tuna chuan I zirtur I in tuk chop angai ta level 1 a kha chuan semester mangin I zir hun an bitlia sak che a tuna chuan speed limit how lovatlan thei lo ni veta level 1 a kha chuan I thiam tur blackboard an zia sak che a tuna chuan I machop nang ma nge in I zia chop lo ngai ta ni level 1 a kha chuan zir top ni oma tuna chuan zirtan ni vekani ta zok ma se ha takin be buan du su ni tinara bikhata pen mai hi mi pa nga ya mi sing cher tu chu alo ni mi aya fin le hriat po tungot du su chu tiang mi te top na chu chapo na ani fo thil shereu chorna om si lo an oma hlok pui don lo chuan fing du mia lo te po an oma sin thiam na manga ma ni mi sing pui nuai chia ching te nen chu tiang mi te chu mo an zir san pawh le an noka an zir chuan institution a changkan zo pawh le an timual pho na sa a an ro pui line ro pui ma se an dam lai nge in mi ten an phum thin thiam na manga education ti ming se tu te 10 fai hi alom education in atum pakhat lo ni jok ta chu tiang ngai tu na ching pen laka chuan nang chu khongai takin lo in thiar fi li mang che education hero puina in chu na man ruwa ani lo in chung nun sia ki education in a tum po ni lo education hi mishing tangkai na le hlutna bel cha na le semdar na man ro pui ani zo ka sin nang chuan hei hi thei ngil lovin nun phunga neila mi thiam ang le hriat ang izir chuak vel vani po in izir chuak ve chun mangin engti zonge mot tala pui tu ni tum tlatla I changkai na ren lo la I thiam chun kompui lo la hriat lo du wangin I dam lai lung phun tum du reng su thil tha ti in kong dik zo la chu ti zonga hriat lo chu ni mai la mi thin lunga a tha zongin nung mai la ti nu thlenga mi te thin lunga Thuchah soi tu lo ni molang che